Karil tram em wangin BSF ho lai pui thak walak puya chuan K3P ho in lak kan zira Christmas ta chuan rem na la la piang ta lei mian chia alo le khabu kan tlang zara ka re thei Christmas alo thlen thut takin kan tia Christmas la kan zir nge ka hrethiam bi lo chuan chang thop anon ta kan ril tram em wangin chang thop chu kan eya kalo lai ka ke ma chuanin thingpui a se me tur thingpui anon kenga chuanin hei min pe boka in chung noin an ui te kaloma wangin ka panen kanan eya chuan sameron pe kan siamange kan siamange ka siam dar nan bong sa chu tui tang nga siam chuan tu ga chuan asita tenen man laia e parcel an book thin na khol kan chuana ti chuanin xerox machine man dan ka zir tira ID card lelam phek khata xerox kanin zir tir ni ta hian डुप्लीकेट कार्ड ही बना लेता है फिर हो गया हो chuan mi boram an chutna video te meron thona kalom khop me chuan ke main atla tla setana pol tin ka vain fiama chuanin hei nitlatur an vachina save nitlatur so moi khop mai nom nga tang ni tin atla ni chuanin mi birthday ania lomi birthday ni ka sia chuanin a present tur gift tur ka valaya ka panen zualinen kan vakala lomi hi SBI hotupa aberturan hotupa aberpuma yang ana puina hen fanunia lomam khop mai klarai ni we leg bling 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 ka nau panglom thiam ve dana nia chuan nu berin ka video chua tum tlat maya TV a ka ngei ru khop maya maro chu birthday ni wangin adu danan omte se katia chua chuan lang ve don tiang chu khanin a plate chung rang khanin an sei zau vele vela ka video ne hlui khopaken to chu mian in khum le a review me kan ni no to an clara hi ain ngai to me kan hi niam en what the cake chuan birthday lom chu lo hun ta pa ber in cake aron hona cake chunga han cake ong emo kan tiam han ho takin phur takin a fa te ho nen an nu nen kan sawai mai chuanin kanin amak ông chun nó là lấy về anh chị à nó trang shit thế sao chả đón thế phun tốc rồi nó lê lê thứ đó cái rồi lê hey Happy birthday to you, birthday dear Lomi. Zai, xem con rồi. Sayang anin barang. Cứ là cái bạn các bạn apa tu kalin tap do nem ti chuan kan cake ei chuan relati tram em wangin chole sa kila birthday nu chuan le ozo azoli te hovin chole sa tin reng an lo siama tui khop me kila ti tak me win ka kila kan chei tak chuan relati tram em wang cake kan ele thingpui nen chuan in birthday chu kan mang zo ta ni chuan dam takin le kan te kan in thla motor maktak men che hlau maya chuan siama kan nam le vela ti chuan in thla liam thei ta ni Asia. Adieu. Bye bye.
bye bye chuan kapa hi office haina ron leng thian tian in YouTube hi ron ngai thla thina thingpui kan lam mai ni ta chuan zuali thu a chuan heta office a thutan in deuh le kita restaurant a an thua thingpui an in le chuan chuti lai chuan kam mi boram chut chu video mi ron thon zela lo ena lom takin phut takin ei engan cheina chani ka shalo Christmas lai in kum thar hun lai vengen ka shalo moi khop mai pon ni se এটা স্ট্রিট ফুড আছে, এটা আশিট আছে, এটা সুপার মার্কেট আছে। ashita nen kanil tama wan thi mi boram chut na mi ron thon ni he chuan te le khabuk nei tu pa te heli mulen bookstore nei tu nu te in mi ron thon ani hi video lomam khop mai chuan in chen para holan ei tur mi ron pe ei tur mi ron lan ken saki chuan in khoi tang nge eng nam nge hi ka ti hi ka ngai to lo ka zot to lo ka pan YouTube ron ngai thla office a thingpui kan ina ti chuan kan hodon nge ni hi bus station ania eng hi bus night bus ania zanan chho trin ba hen night bus an tia chunan chho chuan bus an tia ama chuan akala ni hi ka vatla ani hi berana ti chuan bus station a chuan ka pa ho tur ka vatla a vai liama keima te chuan a riang tein kan hole ta ni moi khop mai hai ti chuan kan rila tame wangin ka thopui te honen chok an veya sangmas hotel an tia tilai chuan in a chaka chuan vai hoin an pathian lo paya lui bal zeta hian pathian an lo paya chuan K3P ho tian URM ina hen kan leng ho a kan leng khoma kan zai ho thin ni chuan khita ei tur te kan han eya ni mela chuan bus a kan chuang le peka ka hodon ni mela me trom hian chok aya o kong laka chok ei thin na silonga chuan hei a vot khop me tukver tang hen a hriat te a vot em em ni jing ni chuak tla la ji kapan mi ron lama scooty na vo mel khop mai a vo ji kala tha thein ka ria ti chuan in rei takalo chak thin to kha si chok ave ya lai mo hei ka thlen ve le jing dar li dal nga vela kan thlenga he choi ka ve thin ni jado antia vat do bel zela jado do ei Christmas line him Christmas ani him le ka an upload lui em ve Christmas ani hi khawa hei wang hi Christmas la kan jir kanin chi bai man lawa. Mel riat te ka mo kanu te now te Samay negro, where is the big guy? Where you go today? I see you in my neighbor. Amak le ka upload de to mo ka ti hemi vlog hi lo la upload lo ni him le Christmas shilonga Christmas ka vam hanga elite hei biakin compound na chung ania pin robot te polo Christmas ani nge Christmas tree po malom hei kum thar chu ni thei lo shim shim oi sang te pon lo ma mi te mi sang an lo ma ni shilong ho chuan mi khol vana ko ka ceiling ko ka ni robot he nge sei po ka shalowa eng point se mi tum hian mi khol ka ni boka purun te min chan tira purun var te min khe tira chang ban ani aru kin vai ka tuma min lo en sia ka wa khoya thian ka van ei chap or nei lo na rita sia a cute masin le khoi ka lo la ve le mai tlem in phelang chang ban ani eng ani hi lo chop kher lo la YouTube ay em chinit siang mai oh kan nei hey kan nga mai chuanin ka ta zo ta kan choi karak cha ya thingpui ngal ve ina helai han vai thingpui siama tui khom mai vai hoi vai thingpui siama ko thu mai ma ke Merry Christmas